sa khwana na che phak kara ka lo se liana pathian zara in khom te chu atur ve re nga ka ngai thina tin ko fan pokore matel vezel te po ngaya kan nei chho ni ko fan hi chandam na ni lo ko khana chandam na lo te chung si hianin chandam nia vanram vai to chuan kan ko khana an kan pek phat ngai na hi thin lunga hin alian ya chu nang ni punin nei ve ka ring ni chulni kan ngai poi mo ya he ke ni chu 7 day advantage kan ni sari ni kan ser thina chumi wang chuan chulni ser lawa thita te po wanang kal don chuan in chho hei wunga khin ko rong oma chumi a chuan in chulni te kan han phang don ani ti zong ten ngai na te kha ka nei man thina ama ro chu chuwe ro chu wanram kal le kal lo kha chulni ser phata ngai ti lam pang phe kha chu ani hau lawa tin chumi wang chuan chulni te ko phan te hi ka dem hau chong lawa ama ro chu mi khing te hi pathian mi ni si lo hian ko han mi chau hi alo ni thei khop mai engpo ni se wanram kal theina chun i suam hangai na hi chu kan hmu hi chuan a khe khop maya ama ro chu kan thinlung hi chu a khelu tuk lo mi chu o ti tu hi ani thina ni rom bung re chang khata chuan chu ti chuan to na zong kristai suwa ta tan chuan thiam lo chan tir na ga yang to lo ti kan huwa heng thu te hi chiar chung si hian kan chandam na te hi ala der thok ya ka chandam na chu i suwa ka rin na ni ti chung si hian aruk tak chuan kan ti that lawa hianin ain ngat tlak jok si ni satana bum na chu hang heleng na sa ya chung ka ga chun thlakaw thiang them kam puina tel lo chuan a thlona chandam ka ni ti khia thiam na le thlamon na hi lo nei ngot thei pon ni lawa tin than khatin ang kal so puina sa boka he a thlona ni ti hi mitam takhi chuan in isum hangai na da chandam na hi na hian min ne tak ma in ko fan doctrine te heng te hem min ne in min bual ma sa thena ne chu poi ya ke po high school ka kal ve me chuan in chol ni poi mo zia te chol ni dik ser poi mo zia te tin sa i thiang lo te thi nu om dan chung chang te le ka mi kan ko fan doctrine ang te kha thian ten hena han soi hawa han nial na tur dok te kha chu kanin lak khom ve ani ko fana po kanin zir tiang na sa iswa chandam na ai khanin dok ko fan doctrine khan min bual na sa zo kani chu ko soi sual to kin ga ng lawa midang apon ni ve thonga doctrine khret khathi sual phei chu ni hau lawa ama ro chu chon pathian mangai na pathian ni na dik tak zo khada thain pathian ni na dik tak kan ti khanin ani thowa pathian chu dan le khai fel taka zam thlap thin mi khir tak mai ni ya khiat na khamin peta zo kani chulam pang zo chuan thinlunga tu na sa zo ka chungai dan che me chu setanan wana omla ya vantil ko te thinlunga tu tum po khania pathian khir tak mai ni ani ti kha pathian chuan dan zom tu te thada wina siama chumi zom du lo la ti du lo piang chu that mak mai mi ani ti kha setana khan pholan kha atum mai ni chungai dan che me chu ke ni mi khing te a poina tu thina ingen yang pathian chuan mi te tan zom tu chu khang rang bible kal tangin min pe a heng zom lo piang ta chu khem huna khiam taka kangal tu hin nu chia top mai mi ang han kan ngai thena ni ama ko chu khang te khala ngai pe mo zom tu te chu khatiang thil tha lo ti tu chu van ka ma nuam taka tir tu ni tu kan ngai thena ni chu tiang ang ngai dan atang chuan van ram kai lo te chandam kan ni le ni lo te hi athu kan zom that lo kan ti that lo wa han ain hat ta lo thei lo ni soi nu khati lai khan van ram po kai ta ni la van ram kan kai chan khamin zo ta se isum mangai na le khongai na ai chuan kan thil ti that le athu kan zom thatha kha kan thinunga alang lian don ti kha chiang rang me ni than khat be thung chuan chandam na hi an han ngai ol som le tu ka dam kan ni to chuan kan du anga om thei kan du ti thei ang te pon than khat chuan in zir te thena ama ko chu han ngai to chiang la ain kal ta chandam ni to na chandam lo te anga kan om khanin thil dik phei chu ni hau lo me ni ama ko chu sita na hian i so mangai na le chandam na hi kan kha fe thiamang ti lau maya hemi kong a hian in ke nge po pa chiang chuang lawa ko hanin chu ngai tong trai ten han bu sa ya bible chiao te a pathian thu jek chiao to te han bu sa ya chumi kan ti that lai chuan kan tha mong thina ama ko chu mi khing kan nia alo chak kan thei bik lawa thlem na te lo tamta chung chu kan do ne vek thei lawa ti chuan chau chang alo oma pathian thu chiang kan lo thei lo chang te alo om thina tin tong trai te po in thla hon om hial khopin kan nun te alo chaw ve thina ni chu tiang atak me chuan in pathian chu kan lawa kan za kan in kil toi ta chia thina ni wangnia pathian chu kan hlawa kan lo in kil toi le thrin kan ti chuan kan lo in thla da le to adu angzonga tu kan ngai kan ni lai khang kan lo om le talawa chu kan te lai ronga misol chu sitana polan ni kan ti kha video ma sa kan soi to kha kan thinlunga ada lian ya isu chuan in ngati nge sol le ta khanin khom te ma le de phatla bible te khan chiar te ma le de phatla tin tong trai te po han te ma le phatla
chu min hu chuanin kalo pom leng che min tiang hian kan ngai thena ni chu wang chuan ke chu ka thiang hnim sia nang chu thil sual ila ti khoi ta chu wang chuan hanin ti thiang hnim photla chu min huwa kan he nei lo kal don ne ti hi kan thin nuwa hianin chu tiang de chu a om tlat thena ni Bible kan en chuan pathian chuan mi sual te chu a hmangai nei ti chu kan khria ama ko chu heta mi sual ati hi tu te nge ni tu te nge an nia heta mi sual ati a hian ka tel ve em a hmangai te zinga han ti kha kan khria chian ngai em maya tuna video lo en tu ngai ta po hi in om ve thun ga ringa roi thei thila ni mo zuk le mo ma ni mo mi pat me chet na ni mo kan sual dan kha chu ain ang lawang chung kan sual na zong zong le isu a hmangai na cross a ta lan na ha thir ta lovin khang kan sual na le pathian dan thiang hlim ha kan va kompe nga kan va te ta thina chu chuan nge a result kan ti chuanin kan thlin lo na te kan chak lo na te mi sual kan ni je kha aron lang ta tuam ta thina chu chuan beidon na min thlena be se na ain beidon na ngai dam na ain khem na kha alo rian ta jok thina ni chumi wang chuan min ngai dam du to lo wang tu na po ton chau po hi ni to lo ni danga po lo ti sol fo to sia voi tam tak ngai dam ka dil to min pom du to lo wang ti in setana khan thu thalo tak tak kan thin lunga khan beidon na kha alo tu thina ni engwangin nge hetiang hen kan om thin kan ti chuan pian tiang atanga mi sual thi tu kan ni na atanga chandam tu isu mai na cross kham hu chiang lovin pathian dan thapui puile kan doctrine thapui pui kha kam hu len jok thun wang ni chu chuan isual te chu sen la rangin om to ma sila vu rangin a war le ang sen du kangin sen to ma sila beram hulangin om leang ti isai bung kha chang som pawe ta lo soye kha ani na ang takin kan man thiam lawa kan chiar liam mai maya min hniam tu le be se na min petu po ani thei thin lo ni setana chuan isual jing to em ai ti in kan ro hi ne atum thina pathian chu mangai tu ni le min do thei tu ni ti kha kan thin nuwa khanin setana hian a rik ti du lawa pathian chu pathian ki ta kan ni ti kha aron soi tlut mai thina ni soi wang chuan dan thu te khatang kai tar ve ka ti na ni lawa a khoi mo zok zok po kha ai rol tok lawa kan lak chuanin a sual thei thong ni chu wang chuan thlaka thiang him puin ha za lo chuan hetiang hi khiat fe thiam thei ani lo ni pathian dan le kai hruina zong zong chunga hian khongai na omani ti kan khria thanga ya dan siam tu chuan a dan siam chunga po thu ne ya a dan siam tu berna khongai che nei chuanin midangin engma soi thein nei lo chu kan khria chem patanga ya kan thinlung hena pom thiam tak tak ni hun alo thlen chuan setana chuan pathian chu pathian khir tak ani tin khil thrin ma se mangai tu pathian khongai thei tu pathian ani zia kha kan thein thing ngai to dong lo ni chu chuan lo chaw thrin po ni la alam pan le tuin chakna thak le be sin thak min pele zel thei don ani chu poimo em ya isuan hen lam kan pan hian sual le to ngai lo tu ga a hnen lam pan tum lovin kan ni na ang zo khen kan pan thrin tu ani tun huna hian hnen kan pan chuan chu to ani nakin hun kan don thoi tuk chuan pe se na te khang song song kha rin le nei na kon hlia bo le mai don ani isu kan rin na chu hi ni kan chan dam na chu nima sila kami fel chu rin nei na nungang he bai bung som chang som thum pa saria kan huwa isu policy chu min pan la ti chuan e felang ti hi ni ama chu ke ni chuan fel phot la chu min huwa min lo pan ro ti min ti mo kan ti thina chulai te chu kan fret fu nga ya mi khing ni chung chuan suala po ilat lu leang chu tiang ni ro se isu ha kan ma mo to don lo ni ama ko chu suala kan tluk le thina wang le kan la tluk le thin don fo wangin isu ha kan ma mo em ya isu chuan sual thei to mi lo tu ga chakna thuruk pawar pek chi kha atum ani lawa chu ai chuan chaklo chung chung poa ama kan chan tlat tur le ama za ga chu mi fel chan da mini zia kha khriat tir che duwa chu ta chia chuan ren na wanga thiam chan tir na fel fam kim na kha alo om the ni chumi to chuan kan sual zia le ke ma ni long chuan eng ma kan ni lo zia kan lak lo zia kha kan khriat ngai thina chumi kha to chuan suala te po kan tluk le ngai thin zok hi lo ni thina ni chu wang chuan suala kan tluk te po hi pathian tel lo chuan eng ma kan ni lo zia kan khriat fe theina tu ga pathian man rowa ani fo thina ni ti kha kan khriat ngai zok ani engama zonga ngai to chuan kan lo chawa kan lo in thla da suala kan lo tu le thin te po hi isu kan mo zia le isu za ga lo chuan mi sual kan ni zia asa ka chu lo chuan van ram kal tu hian engtlin na ma kan nei lo zia min khriat chhuat tir tu lo ni theya hetiang khopa mi sual thatna nei rang lo hi isuan chan dam na min petlat tho si ani amhangai na hewa mak empty min khriat chhuat tir tu alo ni thei zo kan ni chuan mal som na ani ma zok thina ni chumi wang chuan kan thinlung in du lo hle ma se enga tinge suala kan tluk hi isu hina phal thin ti chu kan kha thiam thein ga ring ani suala tu to ngai lo chuni lang chuan kan chabo dan tu le midang te kan hu ne dan tu je hi kan ngai tu ngai am ka khelawa achang hi chuan kan ta na thatu ania wang le ama rin na chau chan dam na le chakna thak kan nei thei ni ti kan khria theina turin suala hian kan tluk hingai da thina ni mo po thlakau lama chuan chak tak le huai tak ni in khriat lai khan
Isua ve thum me han phat che kha chu ama ain rin tok ve na le ain chuan ve na zong khati chimina oma Isua tel lo chuan eng chakna ma nei lo zia a hriat chua khan vel kon na takin gas mani huana ve khan lung chetakin ava tap hom hom ani ti kan khia nimal sira sula kan omreng hi pathian hen lo phal ozong lo meya thufing te bung som ni pali chang som por ka chuan mi fel chu ve so ngai tluma se thole zel thrin lo tia chuwang chuan kan chaklo na te hi pathian min hlat tir tu ni rovin pathian min nai tir zel tu lo ni thei se ti kha voina tuntuma hen ka soi duwa itluk na khan pathian nai tir se nge a hlat tir jok se ti khain zot la kan lo dam lo chuan kan dam na tur dam doi kan ma mo thinang hian sualin min hliam hian kan hliam dam na tur Isua kan ma mo zual thina ni ti kha kan khia tangai ni chuti nirwa ama tonga kan hlat tul tul chuan setan chu hlo tinga sual chuan kan thini thlengin min egal vek mai don ani chuwangin isual kha isuan hena foi tu che ni sila itlin lo na khan ama chu ma mo zual tir che serati hi pathian in adu be chu ni